Sir, sawlai saw nia. Mahse hmuh ang sawn mi rethei te te ho inzawrhna ber a nia. Kan thian sak chuan eizawnna dang an nei lovang. Ka secretary na tih chuan ka melh rum nasa mai. Chutiang ka ngaihtuah ngai lo. Dan lo angin an awm a. Sawlai hmunah sawn shopping mall ka sa dawn. Inzawrh an la duh chuan building chhungah dawr an luah ve mai dawn alawm. Bakah a thlawnin an chhuak dawn hleinem. Zangna dawmna pawisa thahnem tak kan pe vek dawn bawk alawm. Awle sir i thu ang zelin ka secretary nen chuan kan tlan chhuak nghal a. Heng mirthei ho vang hian ka sumdawnna hlawk ber tur ka thulh phah chuang lovang. Dan ang thlapin ka lei vek tawh a. Naktukah ka chhiat tir nghal vek dawn emawni? Kima! Aw sir! Notice kha i chhuah tawh tiraw? Saw building saw kan chhiat dawn tih hriat tirna i chhuah tawh tiraw? Aw sir, chhuah vek tawh e, thla khat hun an nei a. Ok, a tha chu. Hun tiam chhunga an chhuak lo anih chuan tharum hmang pawhin chhuah tir mai tur a ni. Building thar sak vat vat a, sumdawnna chan vat loh chuan market lamah kan tla hniam lutuk. Ka thusawi chu i hrethiam em? Vin taka ka tih chuan Ka secretary chu kimki chawi chawi theiin ka hria. Ka hming chu Nicholas Lalmuanawma ka ni a. Call emaw Muanawm tih te pawn min ko mai thin. Aizawla cheng leh khawsa ka ni a, fapa mal ka ni bawk. Chhungkaw hausa tak kan ni bawk a, sumdawnna hrang hrang kan nei nual a. Tuna ka project thar pawh shopping mall nalh leh lian zet sak ka tum a ni. Chumi tan pawn ram ka lei fel vek tawh a. A location a fu vangin thil hrilh a nuam dawn a. Tunah dan lo anga lo awm te lah hian an retheihna chuan lamin chhuahsan an tum bawk si lo. Min ti chau ngawih ngawih hrip tak hian. Mi thinchhe tak mai ka ni a. Ka thil duh eng pawh neih tum tlat mi ka ni. Ngaihzawng nghet ka nei ngai lo va. Hmeichhia hi eng atan mah ka ti lem lo. Zan khat atan bak. Ka sum an duh vang hian hmeichhe thenkhat Zan khat atan ka bialnu nih pawh hreh lo an awm thin. An thil dun hmuh a, kei pawn tisa nawmna ka hmu a. A bak hmangaihna tih vel engmah awm lo. Hmangaihna awm pawh hi ka ring lo va, buaipui ka peih hek lo. Ka tum chu khawvel huapa sumdawng lar nih chauh a ni. Mahse ka hma hun hi ka lo van sawi thei lo chiang em. Sawhmun Aizawl atanga hla em em lo, thingtlang khuaah sawn ka hmangaih em em. Ka nun puma ka at chilh leh vei bur tur ka tawng ang tih reng reng ka hre bik si lo. Hria ni ila, saw hmun saw ka lei lo tawp ang. Sir, hmeichhe pakhatin hmuh che duh a, ka secretary na rawn tih chuan rawn lit rawn luh tir turin ka ti a. Kawngkhar rawn ri rekah chuan hawi chhuakin hmeichhe pakhat a inchei dan atang pawn a class a sang vak lo tih hriat tak hi inthlahrun hmel tak hian a rawn lut a. A nu lian vak lem lova, fit nga leh tlem bak a ni lo tawp ang. A awm pawng lah chuan ka mit a la nghal zar mai. A mit meng lian hre hraw chu zahawm tak a ni. A mi huat tak melh se an hlau ngei ngei ang ti chiang. A hmui no sen chur te chu faw chak awm hliah hliah. Ni lo eng nge maw ka ngaihtuah le? Ka inthing harh a, ka hma a ding lah chuan mak tih hmel tak hian min la en zui. Tuman chiang takin ka mit an en ngam ngai lo. Ka chhungte leh he hmeichhia tih loh hian engei duh ka aw chu nem hran lo. A ngaithlatu tan phei chuan ka thinrim emaw tih mai tur a ni. Englo! A aw chu bah deuh nuai a. Chiang tak chuan ka en kar a. Sawi vat rawh. I hmuh ang hian hnathawh tur tam tak ka nei a, nilengin hun ka nei lo ania ka tih chuan a hma aina zam hmel kher mai. A aw a han thian kharh kharh a. Chutah mahni inring tawk tak hian sawlai hmunah sawn building thar i sa thei lovang a rawn ti hauh mai. Min ti phu zawk nghe nghe. Engvang chuan maw? Rum tak chuan ka melh a. A chhan chu mi rethei tam tak chhungkaw chawm lai an awm teuh a. Sawhmun atanga i chhuah tir anih chuan engtin nge ei an zawn anga? Engtin nge an faten chawm ang? Mahni inring tawk tak chuan a ti a. Mak tak maiin ka thinrim hauh lo thung. Amah chu ka sawi thiam lo, ka lawm ru phian a, mak ka inti tianga ka awm tlat hi. Mahse ka hmel ah erawh ka ti lang lem lo. Chuan i rawn sawi tum ber chu building sa lo turin mi rawn ti tihna mi? Ka ti let kher a. A thinrim hmel em em leh nghal. Enteh Mister, a ngawi dat a. Sumdawnna tam tak i nei a, engatinge kan khua mi kher sawi rawn beisei a? Khawngaiin inngaihtuah chiang la. Chhungkaw tam tak i ti chhe vek dawn asin. Khawngaihin sa lo hram rawh. Ngenngawl taka han ti leh phei chuan mak tak maiin thinrim aiin phurna min pe zawk daih leh nghal. Het sala. A theih loh. Ram pawh ka lei fel vek tawh a. Sawhmun saw thla khat chhungin in ti ruak ngei ngei tur a ni. Chuti lo chu ka tih tur ka sawi lawk thei lo ka tih chuan a beidawn hmel kher mai. Thinrim tak chuan a chhuak a, mahse ka la duh tawk mai lo. He nu hi hriat chian ka chak, belh chian ka duh, ti mai hian ka kal tir thei lo vang. Ding teh ka tih chuan a kal lai chu chawlin ka lam a rawn hawi a. Tungei hming tia ka zawh chuan muangchang a rawn inherin Hming ka nei lo ti hmakin a chhuak nghal daih leh nghal. Hming ka nei lo ti hmakin a chhuak nghal daih leh nghal. Hrep a! Tiang hian tuman min la chang ngai lo. Mahse tinge le ka phur em em mai le. Ka duh tih na mi le. Ni lo, ni lo, teuh lo mai. Hmeichhia min cho em em tu ni vang zawk aniang. A phur awm reuh hle mai. Lo en ila. Engtiang che in nge inkhaw mipui te eizawnna chu i humhim sak dawn le? Keiin tihchhiat dan chauh ka ngaihtuah dawn si a, ka ki ka khi vur vur a, ka sual ngawt mai. Misual ka ni tak e, misual ber. Fastina point of view. Kha mihring han chapo dan em em kha, khawn thluk chawrh ka va chak em. Hetiang mihring khawngaihna pawh nei lo, sum chauh ngaihtuah mi hi kan lo la awm a nih dawn hi. Ka hming chu Faustina Lalmuankimi nia. Fausti emaw Kimkim ti ten min ko mai thin. Kei chuan ka Mizo hminga min koh hian mawi ka ti zawk mah. Mi hausa chhungkua kan ni lova. Ka pa hi sawrkar pisa pakhatah security chief hna thawk a. Ka nu erawh a hriselna chhiat avangin in lamah a tul tul thawkin a awm a. Kei erawh kan khua a bazar lun ve ber. Tuna mihring chapo lutukin rawn chhiah darh vek a tumna ah sawn dawr te reuh te ka nei ve a. Nitin ei khawp chu ka thawk chhuak ve reng a ni. College ka zo chiah a, ka pa in zir zawm zel turin min duh a. Mahse ka zirna senso a hau tak chhoh zel avangin hetia mahni a dawr siam hi ka thlang zawk a ni. Ka pa rilru ka ti hah mai mai. Kim Kim, Bawihi, he hmun neitu thar chu i va hmu thei ta em? Ka pu kan thenawm chiah a dawr siam Pu Siama chuan a rawn ti a. Midang ho pawh ka thusawi ngai changin min hual thup. Aw hmu thei e, mahse beisei ti sang vak lo ula. A lan dan atang chuan keini hi min khawngaih hmel teh chiam loh. Ka tawngkam hi nem hran lova, han sawi mawi vak dan lah ka thiam lo. Ka nihna ang ang hian ka lang a, mi lungngaih lai laiin ka thusawi chuan an lungngaihna belh chhan ni ngei ang. Phun sep sep chung chuan an kal darh a. Aw, engtin nge kan tih ang? He hmun atanga kan chhuah chuan ka faten engin ei tak ang? Ka thenawm lawk a thu Peter te chuan lungchhe deuh hian a ti a. Ka khawngaih lutuk hi engtik lai nge ka mittui lo tlak ve pawh ka hre lo. Kha mihring kha hmeltha viau mah se khawngaihna leh lainatna nei lo. A tan chuan khawvel hi awlsam lutuk. Heng mi rethei te te, nitin eikhawp hmu tawk tawk te hian engtin nge hringnun an hman tih reng a dawnpui lo va. Ama hlawkna tur chauh a um a duham lutuk mai. Sumdawnna dang tam tak a nei teuh tawh sia. Engvanga helai hmun hi rawn beisei tlat nge nih? Engtin nge heng ho hi ka chhanhim thei ang? Kha pa hnena kal a, khawngaihna dil chiam chiam kha finthlak ber bawk si loh. A hmel atang khan a ngaithla dawn lo tih hriat. Ka bag chu la in dawr ka khar a, kan in lam pan chuan bus in ka haw a. Nicholas point of view. Sir, kan let tawh dawn mi? Meeting i la nei bawk si. Ka secretary in a rawn tih chuan ka harh chhuak thut. Ka office a lo kal kha hmeichhia ngei mai kha. Ka building turah sawn dawr a nei ve ni ngei ang. Bakah an hotu a ni deuh reuh emaw ni, an hual deuh thup bawk si. Ral khat atangin a chet lai chu ka secretary nen chuan kan thlir reng a. Sawtia nuih sawn a hmel tha reuh lutuk ringawt. Engtik lai nge ka lo khik ve pawh ka hre lo. Het het! Hetiangin i awm thei lo ang. Keimah leh keimah chu ka inhau mawlh mawlh a. Kima! Aw sir! Kha hmeichhia kha lo chhui chiang ang che. Thu pe aw tak chuan ka ti a. Tu kha maw a rawn tih chuan vin takin tu dang nge ni ang? Kha hmeichhia ka office a lo kal leh nichin lawka kan hmuh kha mawle ka ti a. Ka thinchhe lutuk hi chu keimah ngei pawh hian hriawm tih chang ka ngah thin. Mahse ka hnaah ka hah thei em a, engkimah pakhatna nih zel ka duh a, ka ni reng bawk. Thawhrim chuan thin pawh chhe lo thei lo a ni. Awle sir ka lo ti ang, min hlauh hmel tak chuan a ti a, ka inthiam lo leh hnuhnawh deuh. A kim chang thei ang berin aw, zaidam deuh zawk chuan ka ti a, a bu nghauh. Office kan thlen chuan meeting room lam ka pan nghal a, Chen nghal ang u, ka thut rual chuan ka ti. An che nghal sup sup a, ka hnuaia thawk te hian min hlau thei lutuk hi a chang chuan hrehawm ka ti tep zel. Mahse boss zaidam tak ni ai chuan boss sual tak, hnathawk nei tha nih ka thlang zawk tho tho. Project thar chun sawi mawlh mawlh a, kei rawh kan meeting chu ka rilru a lut tlat lo. Kha hmeichhia ngawt kha ka ngaihtuah a, zaidam hmel tak a lang si khan a chhungrilah chuan a kawlh reuh zek ka ring a ni. Engvanga ngaihtuah reng nge maw ka nih le? Sir, ka secretary min koh ri vang chuan ka ngaihtuahna atangin ka harh chhuak zawk. Enge? Ka tawngkam lah hi nem hran lo. Ka hnuaia thawk te pawh hian ngai an neih vek tawh ang. Enge ngaihdan thai ti em a tih chuan a ngaihna ka hre lo kher mai. Ka ngaihtuahna hmun dangah ka lo hmang daih a, engen sawi tih reng ka hre lo. Engen sawi? Han sawi tha leh teh ka tih chuan a sawi tha leh nghal vat a. Umm, a tha. Saw building saw thlaliah chuan a ding tawh tur a ni lo. Tin, tuna lo awm mek te pawh saw an duh chuan dawr chhungah midang aia ret hniam deuh pawn an luah thei ang. Notice ka lo chhuah tha leng che u tih pah chuan ka tho nghal a. Meeting room chu chhuahsanin ka office lam ka pan a. Sir, hei aw, ti tura min tih kha, tih pahin ka dawhkanah chuan file chu rawn dah a. I ti tha e, i kal thei ang, ka tih chuan chibai min buk zauh pahin a chhuak nghal a. File chu ka keu a, Faustina Lalmuankimi, Thenzawla khawsa maw nih? Hei vang a nih hi, kha hmun ti chhe lo tura min rawn ngen ni. An khua mi nih vang a niang, nu leh pa la nei a. A pa in Chief Security hna thawk a, a nu erawh in lamah awm thung. Unau pianpui a nei lova, High School leh College a zo tawh. Ehe! Ka building turah sawn dawr a lo nei ve reng a nih hi. Hei vang a nih hi, a lo duh loh ve em em ni. Ngaihzawng a nei lova, mahse thian mipa Ruatfela nen an inhnim hnai deuh a nih hi. Hrep tak chuan mipa kei lo a hnaih tur a ni lo. Ka van zak thei lo tak. Engvang a lo thinrim ve ngawt nge ka nih? File chu ka khup a, ka thinrim ringawt nia mawle, ka awm dan mai mai chu. Kim Kim, Bawihte! Ka nuin min rawn auh chuan ka room atang chuan ka chhuak vat a. Enge ni nu? Choka ah ka nu awm chu ka pan vat a. Hei hi han en teh, tih pahin newspaper hi min rawn pe a. Enge ni a? tih pahin chanchinbu chu la in ka chhiar a. Engtin nge nih theih? Thla khat lai hun min pe khan ka hre sia. Vawiin ngeiah thian tum leh sia maw? Eng thil nge ni ngai? Hetiang te chuan kan inseng fel hman nang. Kha ramhuai misual thil tih kha ni ngei ngei ang. Hmanhmawh tak chuan ka tlan chhuak nghal a. Taxi lo tlan chu pharin bazar lam pan chuan ka tlan nghal a. A hmun ka thlen chuan mipui an lo awm teuh a. Min hmuh rual rualin ka lama rawn tlan nghalin chanchin min rawn hrilh nuah nuah hlawm a. Ngawi teh u pu teh u, inbengdai teh u. Tiang atang zawt zawt loh hian tih dan turin ngaihtuah tlang ang u, ka tih chuan an ngawi thap a. Dik tak chuan kei pawh ka rilru hah lutuk. Ka dawr, ka eizawnna tih tawp a nih chuan kan chhungkaw chan chu chhe ngawt ang. Ka pa hlawh lah inluah man leh ei inah a kal a. Hetia dawr ka lo siam hian Ka pa hlawh chan ve lai kan khawl thei a, harsa lutuk lovin kan khawsa ve thei a nia. Engtin nge nikhat thil thu ah ka tih tawp thei ang ni? Kim Kim, ti hian ti teh. He hmun neitu thar chu va hmu leh hram hram rawh. Kan dinhmun chhiat hlawm zia hi hrilh la, ka pi chuan a rawn ti a. A hma pawn ka hmuh tawh kha min ngaithla duh hleinem, ner suk pah chuan ka ti a. Khatiang mihring chapo lutuk kha hmuh leh ka duh lo. A mitmeng pa lutuka min melh phei kha chuan ka tui ral lo chauh. A hmel lah chu tha em em bawk si. Nula tam takin an ngaizawng pawh hi a awm lo hran lo. Ni lo Lalmuan Kim harh rawh, chutiang ngaihtuahna hun i nei lo, i hmel mah a ni. Ka infuih ru mawlh mawlh a. Kan phun hlawm sap sap a, chutia kan tawng hlawm mawlh mawlh lai chuan Kan piahah chuan car rawn tlanin lei khu chawt chuan a rawn ding a. Kan vai chuan car lam chu kan hawi thap. Driver seat atang chuan mi pakhat smart zet mai hi a rawn chhuak a. A hnung kawngkhar chu hawngin tun maia ka lo ngaihtuah zawh chiah. Amah vanga kan buai em em na ngei chu rawn chhuakin a rawn nui suk a. Kan lam pana rawn kal lai te chuan uluk zet hian ka lo en a. A thawmhnaw inbel te lah chu man to tih hriat ngawih ngawih. Cotton jeans ha in kamis var thianghlim zet chu ha a. A kawr ban chu a kiu thleng a thlep in a necktie chu thawl deuh hian a awrh a. Sunglass bun in a rawn nui suk. Rei lo te chhung pawh in a ke ler atanga chhip thleng chuan ka lo en kim hman vek. Ka a tawn yang. Chibai ule, mahni inring tawk tak chuan a rawn ti a. Tungei ni a, kan zinga pakhat chuan a ti. He hmun neitu thar hi ka nia a tih chuan a ri nghal hawm hawm. Ka pu, khawngaih ngaihtuah chiang la, keini hi min khawngaih hram teh. He hmun kan chan chuan kan faten ṭam mai ang an ti nghal mawlh mawlh hlawm a. A tumah thusawi chu ngaihsak awm pawn a awm lo. Ka lama rawn hawi deuh chhen a. Tarmit a vua vangin eng ang mit mengin nge min melh ka hre lo. Ngawi ran chuan ka en char char a. Ni e, in dinhmun chu ka hrethiam e. Mahse ka nghah chhung cheuhin sum tam tak ka chan a. Inthiar fili min tum bawk si lo. Amah erawh chu kawng dang pakhat chu awm thei mai thei a ni a tih chuan an phun nghal sup sup a. Eng kawng nge? Pu Siaman a tih chuan thaw hakin a tarmit chu la thlain min rawn melh a. Hmangaihna nen min rawn melh chu ni se, khawvela mitmeng mawi ber a ni hial ang. Awi, kei hi ka â tak ngial dawn. Ka lu chu ka thing mur mur a, misual pa lam chu enin elh sen deuh hian min rawn nui a. Chu chu inzinga thu nei deuh ber nen sawi dun ila tha ang. Tu hi nge deal ka neihpui dawn tih pahin an hawi kual vel a. Mipui ho chuan min rawn kawk thapin, A ni hi maw? Min ngei hmel tak chuan a ti a. Ka thinrim zia hi chhut thluk pawp ka duh. Kimkimi nih hi kan zingah chuan ani hi fing ber a, a zir sanga a rawn tlak ber ang, Pu Siama chuan min rawn ben thek thek pah chuan a ti a. A ni maw? Min tham loh hmel tak chuan a rawn ti a, rawng tak chuan ka melh let. Aw ni e, ka pu han inbia ula, i thutlukna chu keini ho tan Thu lawmawm tak a nih ngei kan beisei? Bu zauh zauh pah chuan Pu Siama chuan a ti a. Ni e kan hria ang chu, hawi sang vah chuan a ti. A awm dan leh che vel chuan ka thin hi ti rim ngawih ngawih. Tiang em em a mipa chawp po hi an awm leh theih pawh ka ring lo. Thaw hak chuan ka melh a. Mi rawn zui rawh tih pah chuan a kal nal nal. Thu a pe chhang lutuk a, keini ho pawh a thuhnuaiah min dah tum a ni ngei ang. Engmah sawi buai lem lo chuan ka zui a. Building sir lamah chuan kalin a hnungah chuan ka zui chat chat a. A din thut avangin a hnungah chuan ka intauh charh. Rawn hawi letin min en kar a, ka awm dan chu laklawh lutuk. A mit la sawn miah lova min thlek reng avang chuan ka lai tak zet a. Ka hawi deuh chhen a, Engei duh? Zam map lo chuan ka ti a. A ruk chuan ka khur nasa lutuk. Hetiang mipa hu hang ngah lutuk hi ka vawi khat hriatna. Kan indin hnaih em avang chuan ka lungphuri te hi a hriat theih ka ring. Rawn nui sakin, Kimkimi mawi nih? min rawn ti a. Aw tih nan ka bu zauh. Ngaihzawng i nei em min tih chuan ka phu deuh zawk a. Eng zawhna nge ni ngai? Min en kar bawk si. Khawngaihin kan thupuiah lut ang. Mimal thil nang nena sawi dunna chhan tur kan nei lo. Amah en kar chuan ka ti let ve sak a. A duh anga a thuhnuaia min dah theih chu beisei lo law law rawh se. A thuhnuaia kun tur hian a hnathawk pawh ka ni lo va. Tin ka mimal chungchang hrilh tur hian kan inkarah engmah awm hek lo. Ka thusawi avang chuan rawn kunin a rawn nui suk a. Kei hi ka san ve teh reng nen a dar ka thleng awr a, mipa ka thinphu ti rang thei awm chhun a ni hial ang. A tha lawm tih pah chuan a ding ngil a. Inkuangkuah thanin rum thei ang ber chuan min melh a. Ka zam nghal ringawt. Anni ho saw an eizawn nai chhanhim sak duh nih chuan thil pakhat i tih ngai ang a tih chuan hlauhthawn hmel tak chuan ka en a. Eng thil maw? Aw khur dar dar chung chuan ka ti. Rawn kiai suk pahin thil harsa em em a ni lovang a tih chuan pehhel kual duah loh khan sawi vat rawh vin tak chuan ka ti a. Ani erawh nui suk thung. Awle, Ka nupui ni rawh a tih chuan ka phu sawk. A sawi sual emaw tiin ka thlek vang vang. Maw? ka ti hu. Sawi nawn hi ka peih lo asin. Ka nupui ni la, heng ho hi zalen takin an inpho thei ang a rawn ti leh chuan ka inring hman lo. A hmaiah chuan ka beng ri thlawp a, ka kut a thip veng veng. Rawn nui sukin rum thei ang berin min melh a. Tunai thil tih kha i hre chiang em? A mani pek ngei a ngai ang, sehchilh nawk nawk chuan a rawn ti. Eng angah ngei in ngaih a, eng mawi sawi kha? Nupui a? Hah, i chhun mumang chu tawp rawh se, tih pahin ka inher a. Kal mai ka tum chu ka kawngah rawn kawhin a lamah chuan min hnuk let a. Chang nasa viau mah ila, min chelh hneh em avangin ka tal chhuak thei lo. Min thla rawh zak thei lo pa! A awmah chuan ka beng vak vak a. Na ti awm ang pawn a awm lo. Ka thusawi tur hi lo ngaithla rawh, ka sawi nawn dawn lo. Min nei la, sawng ho saw zalen takin an awm ang. Min nei duh lo a nih erawh chuan an eizawnna vawiin atangin a tawp ang a. Tin khawiah mah ei an zawng tawh ngai lo bawk ang. Chu bakah i pa kha Fisheries Department-ah Chief Security hna thawk a tih ka hre bawk a. Bantir nan second khat pawh ka mamawh lo ang, nui suk pah chuan a ti a. Kei erawh a thusawi avang chuan ka pangngai thei lo. Ramhuai a nih hi. Engtin nge a hma sial em em theih? Ramhuai i nih hi ka tih chuan rawn nui sukin ka beng bulah Vantirhkohin min enkawl chuan a tha vek mai ang a rawn ti a. Ka ngei lutuk hi thah mai ka duh. Inngaihtuah nan i khat hun ka pe ang che. Min tih thinrim loh ka beisei. Bakah tunge hria, min hmangaih viau mai thei sin. Ngeiawm zet a nui chung chuan a ti a. Hah, hmangaih a? Nang hi engtikah mah ka hmangaih ngai lo ang che. Ramhuai sual i nih hi, hremhmunah kal rawh, tih paina keah chuan ka rap a. Ka chet dan chuan a chhawng ve deuh aniang. Min kuahna chu thlah a, tlanchhiat ka tum chu rang taka min rawn kuai her sawkin amah hnaih thei ang berah chuan min pawt a. Vawi hnih a rawn tih chuan hrethiam lo zetin ka en. Vawi hnih kut min thlakna i rulh ngei a ngai ang tih pahin ka tukhum samah rawn thamin min fawp a. Ka hamhaih em avangin chet lawk nachang pawh ka hre lo. Tal chhuah tumin ka chang a, ka sama kehna chu rawn ti nain a aia uar chuan min fawp tawn tawn a. Duhthawh taka min fawh chuan engtik lai nge ka lo inthlah dul pawh ka hre lo. Chang let ka tum ve leh inla hrangin min en a, kei erawh ka pangai thei lo. Kut min thlak chuan a let i hmu zel ang tih pahin min thlah a. Inngaihtuah vat ang che. Mi nghah hi ka thei lo ania tih pahin min kalsan a, kei erawh tun maia thil thleng avang khan ka pangai hlei thei lo. Ka hmui chu ka tawk zeuh a, ni lo ka harh chhuah vat a ngai. Engtin nge ka tih ang? Enge ka tih tak ang? Kha ramhuai khan kil tinah min dang chep a, duhthlan tur engmah ka nei lo. Ka duh lo tia ka chhan chuan kan khaw mipuite eizawnna bakah ka pa hna in a tuar dawn a. Nei ta ila, ka dam chhung zawngin hreawm tihna leh inchhirna in ka khat dawn si a. Lalpa, min pui lul teh. He thil atanga tal chhuah theih dan tur min hrilh rawh. Muanawma point of view. Eng thil teh hrep nge maw ka tih le? Khatianga khawsak kha ka tum dan a ni hauh lo. Ka office kal tur engin nge min mawlh pawh ka hre lo. Thenzawl lama tlang kha a lang tlat a. Ka secretary hnenah Thenzawl lama kal turin motor chu ka turn tir a. A hmun ka thlen chuan an lo awm nuai nuai. E ka hre leh si. He hmun hi nikhat thil thu a chhiat turin ka ti tak e. Mahse engvanga ti ngawt nge ka nih? Mi fel tak chu ka ni miah lova. Amah erawh chu thutiam hlen mi ka ni. Ka nunah hian dawt hian hmun a chang lova. Dawt min hrilh lah ka duh hek lo. Thu dik hian engtik lai pawn hmun a chang sang reng tur a ni tih hi ka ngaihdan a ni. Keima thusawi ngeiah ka ding nghet lo chu nia, ka hre tawh bik lo e a. Eng thil nge mawni hian min mawlh tlat a. Mi nghah nei ni awm taka kan awm khang lan chu le. Mipui awmkhawmna lamah chuan muangchangin ka phei a. An zinga pakhat ka hmu chiah chu Sawifiah thiam si loh hian ka hlim veng veng mai. Mak tih hmel taka min thlirna chu thinrimna in min en ta thuai a. A thinrim hian a duhawmzia hi a inhre lo emaw ni le? Min la melh ang kur kur a. Inzinga thunei deuh ber nen kan inbia ang ka tih chuan Kimkimi lam chun hawi thap a. Mit mengling hlar a min melhna chu haiderin ka nuih lui sak a. Mi rawn zui rawh Ka tih chuan sawi buai lem lovin min zui ve mai bawk a. Thu peh hel thiam tak ka ni lova, thu han kuh mawi dan lah ka hre hek lo. Ka duh chu ka sawi tawp a, engtiangin nge lo dawnsawn ang tih reng ka ngaihtuah lo. Bakah mi han thlem chi ka ni lo, ka thin hian a daih lo, ka zaidam lo ka tih kha. Engvanga ka nupui tura sawm ngawt nge maw ka nih le? Chu aia mak, ngati nge ka fawh, ka a em ni? Ka chal chu ka dawm vang vang a, ka khua sik lo phawt a, ka rui bawk si lo. Anih chuan khang thil te kha engvanga ti nge ka nih? Hmeichhe mamawh huam huam te pawh ka ang ngawt ang a. Hmeichhia ka sawm hmasak ber leh min hnar hmasa ber a la ni. Chu chuan ka thina ti rim a, tlawm hi ka nun nena inhmeh lo a, ka tlawm ngai hek lo tu bulah mah. Hmeichhia te zawng sawm buai ngai lovin engtik lai pawn mutpui tur ka hmu reng. Ka duh leh duh lo a ni mai. Mahse kha hmeichhia erawh ka sawmna hnial thla ngam a nia. Mahse eng nge maw tih theih vak a neih chuan ka vau hneh em mai. A rilru thlakin min la rawn zawng dawn tho tho. He thil pawh hi ka vawi khat tihna, ka chapo tih ka hria. Ka fel hran bawk lo. Amaherawh chu hmeichhe awm nem zawk te hi ka vauin ka tih theih ngai lo thung. He nu phiangsen vang hian ka tih ngai loh tam tak ka tih phah vawiinah ringawt pawh het sala. Ngawi reng chuan car ah chuan ka lut a. Ka hmel atang chuan biak zui ngam ka ni lo tih hria in ngawi rengin secretary chuan motor chu khalh a, ka tawt ngawih ngawih. Ka tai awrh chu pawt lus deuhin ka thaw deuh ham ham a. Hmeichhia, ka mood ti off tu awm chhun a ni. Kimkimi point of view. Ni lo, eng thil nge ka tih kha? Kei hian ka beng a maw? Engtin nge ka ngam zawk? Ni lo, ni lo ka ngam lutuk. Eng ang pawn hausa mah se, a duh duh sawi theihna dan a nei lo. Eng angah nge min hmuh reng reng le? Naute lem emaw min ti maw ni? A nupui ni turin min beisei a maw? Hnai lo e. A tan nupui tih tawngkam hi sawi chhuah awl viau mah se ka tan chuan a ni ve lo. Nupui pasal neih te chu dam chhung daih tur thil a ni a, nikhat thil tu lek a neih chi ni lo. Chu bakah ka pasal tur chu ka duh leh hmangaih ber a ni tur a ni. A hmel chu tha teh meuh mai. Mahse ka dam chhung zawngin a hmel chauh ka en thei si lo alawm le. Hmel mawina te zawng a chuai vat dawn a, thinlung zawk hi ni pawimawh. Mahse eng thil nge ka tih chuang ang? Kil tinah min dang chep a, ka tan chhuahna kawng pakhat te pawh dah si lo. Ka nei duh lo a nih chuan kan khaw mipuite eizawnna tawp dawn a, chu chu lo dah that ta ang ila ka pa mawlh hi. Ka nu hrisel tawh si lo a, a hna chan ta se engtin nge nitin mamawh leh ka nu damdawi tur kan neih tak ang. Lalmuanawm ka va han haw hluah hluah tak che em? Nang ang mihring nunrawng hi an awm tawh pawh ka ring lo. Ni lo, khawvelah hian awm pawh awm tawh lul suh se. Thaw chhuak khak chuan kan inah chuan ka lut a. Bawihi, i lo va let hma ve, engtin nge ni ta? Ka nu chuan min lo zawt vat a. Tukin zing khan chanchinbu kha en ve reng a, engkim a hre ve vek a, dawt sawi ngawt thei a ni lo. Umm, kan ti fel thei, nuih hak pah chuan ka ti a. Ka rilru erawh tawt up up mai. Ka nu leh pa inngeih tak an thu dun leh an nui te chuan min ti hlim em em a. Engtin nge he an hlimna hi lungngaihna ah ka hruai luh thei ang ni? Ka pa bik phei chu a hna ah hian nuam a ti em em a. A tui a, company a thawh tir atangin vawikhat te mah a hna ninzia la sawi ngai lo. Company thawh tir atangin vawikhat te mah a hna ninzia la sawi ngai lo a. Ama ta angin a ngai a, hlim em em in a thawk thin. Tunah engtin nge i hna hi bansan mai rawh ka tih thei ang ni? Bakah pasal ka nei dawn ti ngawt dawn ila, ka chhungte hian min hre chiang a. Thian ka kawm tam lo tih leh thian mipa pakhat bak ka kawm ngai lo tih. Ruatfela nen hian high school atang tuin kan inkawm tawh a. College kan chhuak rual leh a, min ngaihzawn leh ngaihzawn loh chu ka hre lo a, keipawn tlangval angin ka en ngai bik lo. Engkim ka chhungte hian an hre ve vek a. Ka pasal tur chu zangaihna nei lo, sumdawng hausa Lalmuanawma tih hrilh dawn ila, lawmna aiin mak tihna in min en zawk hial ang. Nikhat em pawh kan la inhre chiang lo va, chhungte nei em tih pawh ka hre lo. Ka hriat zawng chu mi nun rawng, chapo, mahni thu duh leh mi tih mawh tak tih bak a ni lo. Chutiang mi chu engtin nge ka pasal atan ka neih thei ang ni? Ka naupan lai atang tawhin pasal ka nei dawn a nih chuan ka duh leh hmangaih a ni tur a ni. Chu bakah inhauh buai vang mai mai a tlan vel lah ka tum lo bur. Pasal ka nei a nih chuan dam chhungin ka nei tur a ni. Thihna in min then te ni ngawt loh chuan ka rilru buai leh chi ai lutuk chu awm ngaihna pawh ka hre lo. Ka intihlum mai dawn a maw ni tih thlengin ka ngaihtuah hman. Ka nu leh pa te hmel ka hmuh in an lungngai hmel tur ka hmu ngam bawk si lo. I rel a cham tawh em? Ka nuin min biakna vang chuan ka suangtuahna atangin ka harh chhuak thut a. Ai, cham lo ka chau deuh a, ka intifai anga ka mu nghal dawn a nia tih pahin room ah chuan ka lut a. Khumah chuan a vang zawngin ka mu a, chung lam chu ka en a, ka thaw deuh ham ham. Kha mihring suala khan ni khat chauh hun min pe a. Engtin nge zan khat chhung hian tuthlukna ka siam thei ang ni? Ka chhing sek tihah chuan ka phone vibrate chur chur chuan min ti harh a. Peih lo zet chuan ka bag atang chuan phawrh chhuakin screen chu ka melh a. Ka number hriat ngai a nih loh vangin ka off a. Ka sirah chuan ka theh phei a, ka tho chiah tihah ka phone bawk chu rawn ri leh. A pawimawh niang tih pahin ner sukin ka la a. Hello ka ti chiah. Lehlam atang chuan vin em em hian ka phone che nih chuan la vat thin ang che a rawn ti vang chuan ka phu zawk. Ka phone ka thlauh tep zui. Tunge nih zawh buai hran ngai lovin ka hre chiang em em a. Engtin nge ka number te hi neih zawk? Chuta karah engtin nge min rawn biak ngam zawk le? Zahna tla chham tak chu a ni. Min la vin ang hrep zui a. Min rawn vin chiam tur hian dik nei nei lo ti hmakin phone chu ka dah a. Eng angah nge maw in ngaih teh hrep chu le? A phone pick up vat tur pawhin a number ka nei reng reng hleinem, thin chhe si, thu duh bawk si. Ka kut a phone bawk chu rawn ri lehin ka la kang a, peih lo zetin ka pick up. Ka phalna tel lovin vawi khat mah ka phone dah tawh sung che. Thu pe aw tak chuan a rawn ti a. Kei lah mahni tawka thin chhe ve tho ka lo ni bawk nen. Chutia min tihna chu paidam har ka ti tlat pek a nih chu. I zak thei lo e mai, zahna chang hi hre ve rawh aw. Thaw deuh halh chuan ka ti a. Lehlama mi erawh thaw deuh hrawk. I lo inngaihtuah tawh em? a tih chuan ka mangang nghal em em a. Chhanna pakhat mah ka nei lo. Engtin nge ka tih ang? Khawngaih dilin a hmaah ka ṭhingṭhi mai dawn a mi? Nge nia, min neih dawn chuan ka inthat ang tiin ka vo let zawk mai dawn. Ni lo, a chi leh loh. Intihlum mai rawh min lo ti ta se, ka ngam teuh lo mai. Ka insawi awk zawk mai mai ang. Ih, ka hre lo, bah deuh nawk chuan ka ti a. A tha e, naktuk chhunah ka office ah lo kal ang che. Chhana duhawm tak nen i lo lan ka beisei. Nui ri hak pah chuan a ti a. Kei rawh ka thinrim lutuk hi ka puak keh lo chauh. Min nuih zatna ri te chuan ka thling thleng hian a tin a. Mutui aw future wave. Nui ri suk pah chuan phone chu dah a. Kei rawh chhuatah ka thu thla nawk. Ka thinrim leh i pik lutuk hi au chhuah hrep mai ka duh. Va ka la thah mai te ka duh rum rum tawh. Hetiang mihring sual lutuk hi rawt sawm vek mai ka duh. Ka thinrim lutuk chu chhuat chu ka hnek deuh chawrh a, ka kut a thip veng veng. Ngawi reng chuan ka office ah chuan ka thu a, ka ngaihtuahna buai nuai mai. Kei Nicholas Lalmuanawma hi a vawi khatna tan ka zam a ni. Ka offer kha lo pawm lo ta se enge ka ti ang? A pa te leh khaw mipui te kha chu ka vau zamna mai mai a ni tih tak tak tumna ka nei lo. Sual hle mah ila, khatiang em em a nunrawng leh khawngaihna nei lo mihring chu ka ni bik lo. Ka dawhkana pen chu la in ka tuai vir zeuh zeuh a, hei hi ka habit a ni. Thil vei ka neih chang hian pen emaw ka phone emaw hi ka tuai vir chiah, ka chhungte bakin an hre lo thung. Ka inngaihtuah muk lai chuan kawngkhar kik ri vang chuan ka ngaihtuahna atangin ka harh zawk a, Lo lut rawh, hawi pawh hawi chhuak lo chuan ka ti. A chhan hria si loh hian ka thinrim em em ringawt. Tuna ka hmel lan dan tur pawh hi a nel awm loh leh ngawt ang. Sir, nangmah hmu tur che in Miss Rody lo kal a, ka lo luh tir dawn em? a tih chuan thaw hakin, Lo luh tir rawh, ka ti a. Rody hi kan rama milar a ni a, tunah hian fashion industry ah an ceo ni lai a ni. A zeiin mi tih lawm dan a thiam. Min duh tih pawh ka hria. Kan inhmuh hmasak ni ber pawn mitmei min hmuh nghal a, a lo che lo ve bawk nen kei mipa thisen lum nei hian ka lo hnar bik aw zawng si lo. Mite hmuhah chuan inkawp kan ni a, mahse kawp tak tak duhna erawh ka nei hauh lo thung. Tisa thil takin kan inhip a, chu chu ka duh tawk em em a ni. Hey, babe! Nui vur vur chungin a rawn lut a. Kei erawh ka nui thei der lo. Engei rawn tih? Ka aw chhuak chu nel awm lo tih ka hria. Pawi tihna erawh ka nei chuang lo. Vawiin chu kan mood a dik chiah lo a ni maw? Tih pahin ka dar a rawn zut a. Vawiin chu ka peih lo, ka ti deuh hmak. Ani erawh beidawng lovin min zut min zut a. Tite, i mood ka lo ti awn sak ang che, tih pahin ka kekawr kawng chu rawn chelh a. Hnuai lampang chu inpeih tih hriat takin a rawn che tual tual mai. Min thlem min thlem takah chuan a duh ang chu ka tih sak a. A nui thler duai duai a, a lawm tih hriat ngawih ngawih. A nghawnga ka fawh lai te chuan a er ngawng ngawng a. A zei bawk a, min ti phur telh telh. Ka fawh lai chuan tul lo takin kha hmeichhia ka kiss lai kha ka hre chhuak a. A hmui nel thep, thlum dek dek te kha ka fawp leh chak a ni. Engvanga chu thil chu tuna taka ngaihtuah chhuak nge maw ka nih le? Rody pawh ngaihtuah lovin ka tho deuh thut a, mak tih hmel taka min en chu ka hai der ringawt. Het sala. I lut thei rih lo ang. Kawngka lampang atang chuan thawm a rawn awm a, Kimkimi rawn lang nghal. Ka nawm dan avang chuan maka ti ni ngei ang, phawk fe in min entawn zak zak a. Rody lah a kawr a lo inphelh vek a, kei lah ka kamis hak ka lo phelh bawk nen. A rilru a awm tur chu ka hre mai. Mahse rawn ruih chakna in ka khat a, a hmuh lai ngeiin Rody chu ka fawp a. Rody lah nuam tiin min lo kuah chuk chuk bawk nen. Ka mit sir chuan Kimkimi chu ka melh zauh a, thinrim taka thaw hak chu ka hmuh hmaih hauh lo. Hello, in laklawh viau na chungin nilengin hun ka nei lo ania, bul hmuk chuan a rawn ti a. Hei tak hi lawm ka duh em em, amah a inrin tawkna awm hi. A lam hawi chuan muang changin ka hawi a. I hmuh ang hian hei kan laklawh a, nakin ei lo kal thei mai lawm ni? A tawngkam ang chiah chuan ka ti let ve sak. A thinrim tih a kut thum dan atang sawn ka hre thei. Ka nui suk a. Ni lo ve, tun bak hi chu ka rawn kal tawh dawn lo. Chuan sawi law law ila, i deal kha engtikah mah ka pawm lo tih lo hre rawh ler a, tih paina chhuah nghal nal nal a. Rody nen chuan mak tih hmel takin kan en tlawk tlawk ringawt. Kimkimi point of view. Office building ka chhuahsan chiah chu thaw ka la kawk a. Office chhungah khan ka lo inhum ruh nasa hle niang, ka kut pawh na vek. Kha mihring hmeichhe tel lova khawsa thei lo kha. Nizanah zankhuain ka inngaihtuah a, a chanchin tlem azawng Google lamah ka search bawk a. Pawn lamah erawh nel awm loh viau mahse, chhungrilah thatna lai a neih ve ngei ka ring a. A thlak takin neih tumin thutlukna ka siam a, amah ngeiin office a kal a rawn sawi turin min ti a. Mahse enge ka hmuh kha? Fashion industry zinga mi Rody nen nuam an lo chen a maw? Chu pawh office ah leh nghal. Ka awm ve reng lain a la fawp zui. Tenawm dun lutuk. Khatiang mipa, hmeichhe lawm lutuk kha engtikah mah ka nei ngai lo vang. Hmeichhe kawp a nei reng a, chuti chung chuan min nei a tum a maw? A va han zak thei lo tak em? Va let leh a, thingfa ka va vuak thluk tawp mai ka duh. Muangchang chuan ka kal bep bep a. Tuemawiin min rawn phih dawr a, ka inring lo nen ka bawh deuh rawk rawk. Nang maw? Muanawma chuan rum thei ang berin min lo melh kur. Engvanga thinrima min melh ngam nge maw nih le? Keimah zawk hi lawm thinrim tur. Min thlah rawh ka tih chuan a aia nasa in min vuan nghet zual sauh. Min thlah nghal rawh, a nih loh chuan ka au ang tih pah chuan ka hawi kual a. Kawngkal ho lah chuan min rawn ngaihsak hmel hlawm bawk si loh. I duh phawt chuan au rawh ner sukin a rawn ti a. Rum thei ang berin ka melh rawm rawm ringawt. Eng thil ngei duh a? Vin tak chuan ka ti a. Ka kut lah la thlah duh bawk si lo. Inbia ang, a tih chuan, Engmah sawi tur ka nei lo, ka ti hmak. Keiin ka nei alawm. Mahse ka be duh hleinem che, ka tih chuan a nui hak a. Kei rawh ka ṭa chhuak ut ut. Lo kal rawh, tih pah chuan a car awmna lamah chuan min kai a. Tal chhuah tumin ka chang a, awmzia awm lo kher mai. A palian si a, kei fit nga leh tlem chauh ka ni a, insan hleih tak chu kan ni. A vawikhat pen lah ka vawi hnih pen vel ang a ni a. A hnungah chuan min pawt dawr dawr. A car awmna kan thlen chuan min vawnna chu thlahin car kawngkhar chu hawng a. Kei erawh min hmerna chu ka tuai vut vut. A seng kal leh nghal. Lut rawh a tih chuan ka ngawi kar a. Luh chakna reng reng ka nei lo. Nin hmel zet hian a thaw hak a. Ka pawm luh kher i duh mi? tih pahin a rawn che hrut. Rang tak chuan car ah ka thu lut nghal a, a nui ri hawk chu ka hre thei. Motor chu tinungin a tlan chhuak nghal a, Khawnge kan kal dawn? ka tih chuan min chhang loin hma lama en kar a. Khawiah nge kan kal dawn? ka tih chuan min chhang loin hma lama en kar a. Chu chuan ka thin ter te ka kai tho. I beng i chhet a mi? Khawiah nge kan kal dawn a? ka tih pawh chuan min la chhang chuang lo. Car hi ti ding rawh tih pah chuan car kawngkhar chu hawn ka tum a. I tih din loh chuan ka zuang thla ang tih pah chuan lock chu ka phelh a. Motor chu ding thut in ka lo inring bawk si lo nen car hma lamah chuan ka bawk thlap a. Ka awm chu ka dawm vang vang. A na reuh em em leh nghal. Rum thei ang ber chuan ka melh a, inmelh vanga thih theih chu ni se a thi zing ngawt ang. Ngawi rengin i thu thei lo a mi? Hahthlak tih hmel zet chuan a ti a. Tha takin ka zawhna kha chhang mai ta che, ram hmak chuan ka ti. Motor chu ti nung leh nghalin a tlan chhuak leh nghal a. Min biak tumna nei lova, kei pawn biak ka tum buai duh ta bik lo. Ngawi reng chuan ka thu a, tukverh lamah chuan ka lu nghatin ka ngaihtuahna chu ka kawm mial mial a. Ka lo muhil a ni ngei ang. Ka harh fel meuh chuan hmun pakhat, ramhnuai te pawh ang mah zawk. Muanawma lah chuan car steering bawh run chungin min lo en kar a. Ka zam ve hman tep alawm. Lai zet chung chuan, Khawilai hmun nge? ka ti a. Ka in a nih hi a tih chuan ka meng kawk. Engvanga helai hmuna min hruai ngawt nge ni? Eng thil nge ti tum? Motor atang chuan a chhuak a, kei erawh ka la che sawn eih lo. Ka ngaihtuahna ah chuan thil tam tak a rawn lut a. Min pawngsual a tum a nih vaih chuan, Ni lo, a ni lovang. Ka ngaihtuahna vang chuan ka inbeng harh a. A thlak lutuk. Chutiang ti duh tur chi ni lo. Mahse engvangin nge hetah kan kal? Thenawm hmuh tur an awm lova, khawpui kan hlat tih hriat ngawih ngawih. Rawn chhuk ta che! A rawn ti vang chuan ka phu zawk a, ani erawh phun hluk thung. Zawi muang chuan ka chhuak a, Enge hetah kan tih dawn? Kan innei dawn a tih chuan ka hlauthawng kher mai. Engtin a? Ka tih chuan a nui suk a. Hmela hi tunang hunah fiamthu la thawh thei emaw? Ka banah rawn vuanin in lam pan chuan min kai a. He in lah hi rap awm tak zet. In hlui zet a ni a, a bangah te chuan pangpar hring hi a zam khat vek a. Khua lo dur ve deuh bawk nen, ramhuai film a in te pawh ang alawm le. Kawngkhar lawk chu hawng a, a chhung kan luh rual chuan mak tih luat avangin ka thi lo chauh. Pawn lam lan dan aiin a chhung chu fel fai a. Tin, rawng var vekin a inhnawih chhuak a, light la chu eng nuam em em leh nghal. Engkim chu a dahna hmun turah fel fai takin a inrem thlap a. Fairy tales a inti pawh ang alawm le. Choka sitting room te chu a hran theuhin a awm a, tifai tun awm a ni ngei ang. Ni lo se chuan hetiang hian a tle zar hauh lo ang. Sitting room luhna bulah chuan inchung chhohna kailawn hi awm a. He in hi chhawng hnih lek a sang a ni a. A pawn lam lan dan ai ngawtin a chhung chu vanram a ni ringawt. Lehkhabu pawh a kawm atang ngawt lovin teh tur an lo tih kha mawle. Chutia mak tih hmel taka ka hawi kual lai chuan hmuhnawm tih hmel zet hian min lo en a. I en zawh tawh chuan thu ila rawn tih chuan thinrim thar ni awm tak chuan ka awm leh nghal a. Ka chet dan chu ka nui a ti za lek lek. Khisukin choka lamah chuan a phei a. A hnungah zui ve in chair ah chuan ka thu a. He pa pui reuh hi ze mak deuh deuh hi nei a, a hlauhawm ru riau a ni. Chapter thar ka lo dah leh vat ang.